Susan le Alex te chuan kumruk zet anin zui hnu a in hualin inneih zai rel an tum ve ta a anin nei ni po ti puyan tum hle mi tam tak soma apui the ang ber man chu an tum ru in bua sai na po an kalpui de mup mup to a anin nei ni po a nai ve zela in du ve ve a rei tak in zui an ni boka engthil ma in anin nei na chu ati sukuk thein arin omlo in bua sai na po an zo tho khat to in engkim mai chu ani dan tur ang thlapin an pe to a anin nei na tur chu ni khat che in dang ta atuk mai anu pa ni to tur Alex le Susan te chuan anin nei ma zan chu an chian te bula atop nan hlim taka mandun ve ve an tuma Susan po chuan anulat na thla turin a chian te honen hotel nuam tak bukin bachelorette party an huai hota mauni mai to tur Susan le a chian te chuan hun nuam le hlim om tak mang hawin an hlim tlang hle a chu zan bak chu nula ani do don lo ti in sia in am takin nuamati dan ang angin a om hai hai mai ani atuk maya pasal nei mai to tur ani awang chuan azamin a hupur viawa ma se ale lam zong tak chuan a ngak hlelin a hel hol ang loi box si zan khwa deuh tho chuan kai deuh chek chokin an zaya an lama an hlim tlang ngei mai ti chuan zing lam deuh ma to a chuan chin ve sek tumin mutlam chu an tin to ve ta a anin buala anin thlak fel hnu chuan mut zai an rel ve ta ma se an mu hil mai thei chuang lo mut pa chuan an la ti ti deuh ser ser hloma chuti lai tak chuan Suzani phone chu aron vibrate dera an en chuan a shiat ngai lo number chang hian message alo om tuar mai chu message an hong che mai chu ameng bial tako ko mai a pasal tur Alex le a shiat ngai lo mei che pakhate omdun lai thalak ba ka a pasal tur election arin omlo san chin dan te chu alawin ziak tuara thil thleng chu mak ati tak zetani chu message ron thon tu vek chuan ke chu hetiang ang mi pa hi chu pasalatan ka nei lo shim shimang nang inneihangem ti chu aziaka chu vele Susan chuan thalak te chu atak nge yan ni em ti chan turin chik lutuk tak main an en le a fiam thu le in bol na lam chi ti ani theiem ti she tur chuan an en non le chin ma se in ngai zong le in du ton em mi pahni om dun lai bak chu chung thalaka chuan eng ma a mu si lo thil thleng chuan an bo rak ton mek hlim om le nuam tak chu ron thlak dang lam hokin ngoi renga thu chung chuan a trap ta ani Susan le Alex te hi in ngai zong in kop fang ang ni lovin anin kar hi a nget a anin zui rei to in an she chiang viau to boka an chung te ve ve thleng po a in be pop chato le in len po de reng to an ni a ma se tu na a message don hian engkim mai chu engma lo maya a chan do na ang ta chutia an chian nu atuk maya mo mel chatak ni mai to tur Susan a cha tak chiam awang chuan a chian ti ho po chuan an ron ngai ven thuaya ma se a thin lung na chu an hnem zo lo ani trap chung chuan a thil ton te chu soin a message te chu an mu kwal hloma a chian ti ho po chuan thin rim ve hle Alex samai mai chu a thil ti ra hi chu atel ve khopang lungai ma ta che ti te in an hnema Susan ero angoi reng thunga soitur le soilo tur ber po she thiam te nuai lo ani an dan te chu an ngai to akir le a Alex tan phatsan du na ril ru putur khopa chong kam anei chin le achezia a ati lan chin ain che box si lo oi harati in mak ati tak zeta ake chevek ani ber mai chutia rei fe ril runa a acha hnu chuan ami tuite chu a shuhul ve thei ta shama ma se aka tangin engma la soi chuang lo a chian te po chuan an lom lo pui ve hle a Alex chunga phuba lak dan tur ti sang sang te chu soin anin so na sa ve hlom hle a ma se Susan ero chuan engma ala soi ve lo thung anun zong zong chu thok le khata a chevek ni berin a in sia ani aril ru ti buai em tu bok chu ani ne na chen so vel an lo tlak vek to bok si lai chu ani atir phata changin in nei na ro pui le huam zau tak buat sei tumin thei to pan chua sum le pai tha le zung an seng ral na cha to mai si lai le engkim a sen so tur le
a chawi tur ang te an chawi vek to si lai chu ani han thut le thut sela a ui om don turu si han kaltlang pui don se aru ka phat sana rin om lo san tu mi pa adam chunga chen pui chu adu to teu si lo engtia han ti chi nge ti chu a thian te ho nen chuan beng sikin an ngai to tlang ta a kol aron en meu phei chuan a chen chu an lo mu thulup lup to a chen room pon lama chuakin thil thlen dan mak an ti zia te chu an soi tlanga Suzen chuan amo kor tur le atlero in bel tur te chu la chuakin khuma chuan a phar dia ya chuti lai tak chuan ni po ron chuak tan siar to a chu vele Suzen chuan abial pa Alex laka phuba lak dan tur chadeu chu angai to chuak ta pasal nei tur chuan an siam tamol mol maya a chian te chuan lo pui bomin engtia om nge atum ti le engthil nge atum ti te chuan zota ma se Suzen chuan engma asoi du lo aril ru chungril chu naviau ma se pon lama ero engma thlenglo ang maya om lui sham chu atumani ni po aron tlang sang ve zela chu ni zet la chu borwa ka nuamin a hadam em mai le ngala a hlimber tur ni a chu tiaril ru na tak maya an om tamai chu a thinarim deuh trun to ani a chian ti ho po chu engma thlenglo anga pangai taka om cheu turin angena engkim chu an lo duan lok sa vek anga kal tura adu thu asoi bokani inneih in khom chu an chan don ta Alex po aron lang ve to boka Alex a mel a muchia phei chu Suzen chuan aril ru chungril thinrim na le nat na te chu thup tumin a be na sa ve hle ani apa chuan hlim em in aron kai lu ta Suzen chuan a chung te hlim mel te an chung khat leina ngai poimo a an hun lu tak seng ron kal ve trang haute mel a mu phei chuan a hnuka ul tak zeta a thil tum nen chuan an ron kal chan chu a in person deuh em bokani ti chuan Alex a bul chu awa thleng ta a abianga mi tui luang chu hui kiangin Alex chu a han ena Alex po chuan engma a hria ti che heklo ti swal nei lo mel tak chuan in la zei takin alo nui let sanga Alex chuan anin nei thu tiam chu a soi zo ta der mai Suzen soi hun ani veta azam hle a angoi wangwang nu chuan a thil tum chu a she chuak le waya abianga mi tui luang chu hui kiang le in o a han thian khara mi pui lam hoi pa chuan anin nei ron lom pui tur an chung khat le chian ti ho ma chuan vo in hian inneih-na a om lowang ati tamai mi pui ho po chuan mak an ti kher mai an phun ngal mur mai ani chu vele Suzen chuan a phone ken chu enin ama zan lama a message don zo zai te chu chiarin mo nei tur Alex le me che pakhat thalak te chu atilang pa boka chu vele Alex chu toy khomwang lovin arangin mai chama tang chuan a kalson ngala a chung den zo na an zo lo nan ti in a bibo ta dayani ni e kopui te mulwa kopui te shiat ve chi lo dana kho samai she lo mi shing hi a maya pa hian kan chanem viau ome chutiang mi kan lo ni hlawani chuan kan lo in siam tha cheu don ya lem chan na hian re dai ngai lova keima ni bok min vole le chin ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se le pe ka ai ngai nom jok nen kan lo le thuayang tin tlang au channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongain mi lo subscribe ve shamla ka video tharla ma piang te olsam taka ilo mu zung theinan subscribe button sira darlem kha khongain min lo on sak sham bok don nya in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule